Pasalṭha Zachhana bung 41 pakhatna. Helai an han thlen thlak vek hnua hmeichhira vawmpui an han en meuh hi chuan vawmpui hi a lo thi meng kuau tawh mai a. Heti a nih takah hi chuan Zikdenga chuan mihrang val a ṭuan tlang tinah thang mawlh teh se. Mi khum chhingpa, mi huaisen, dar chhun chhawn a sai ngai lo ve, tiin Zachhana a chawimawina hla do chham mi chu vawmpui hla do angin a rawn chham ta raih raih mai a. Hetah meuh hi chuan tlangval zawng zawng te chuan Zachhana chu mak ti takin an meichher thlarah chuan an en dak hiang mai a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan, Hei zawng ka tih theih a ni bik lo ve, thiante u. Ka vannei siamin tun hun hi ka thleng ta mai chauh a ni e, tiin a lo phun ta sap a. Zasana chuan a hun eng emaw zat chu Tlangsuih khua kha chin ata a la hriat ngai reng reng loh khua te tan a hmang a ni ta ber mai a. Tunah hian an lalpa meuh pawhin a thil hriat ruk te chu mak a tih tawh em avangin tupa anga a en Zachhana hi fiahna pek a duh tawh hle a. Tunah hian anmahni khaw bil tur ngei lah chu an kai tawh dawnin a lang riau tawh a. Tunah hian Lusei ram chinah hian an tan chuan hmun tha leh hun tha a inhawng tawh dawnin a lang reng a. Hetih lai hian pasal tha Zik Denga te, tlangval te leh an khawpa ho te pawh chuan an kaina tlang tur ngei chu hmu hnai dawnin an inhre tawh a. He khua an khaw thar tur hi tunah hian tlang rem ang reng tak chu ralah an thlir hmu thei tawh a. Mak ang reng deuh maiin chu tlang chu khaw hmun sahna atan tha deuh riau dawn hian an hre mai a. He tlang sang vah mai. A hnuaiah te lah ral ho an kal a nih pawhin an tan chuan hriat leh hmuh awlsam lai tur riau nia an hriat tak an hmuh takah hi chuan Lal hnenah chuan Pasaltha Zik Denga hi a tlan ta thuai a. Zik Denga hian Lal hnenah hian Lalpa kan kaina awm tak tur chu kan hmuhin kan inhre ta e. Khulai kan thlang maiah khuan tlang dur ruih mai a awm a. Chu tlang chu a vel deuh thawiin khamin a chawi te deuh chuatin kan hre ta a ni. Remi tih chuanin he lamah hian rawn kal ta la, chu tlang ngei chu rawn ral thlir ve ta la a tha awm e tiin a rawn sawm ta a. Lalthangkapa pawh phur deuh takin a tho vut a. A hmani lawkin Lalthangkapa hian a tupa ngei chuan vawmpui thau nelh nawlh Tlang ruai tana an ran talh zat zet tura a sa tam vawmpui a lak tawh avangin Lalthangkapa hi a lawm hle a. Tunah hian Lal hian a tupa anga a en Zachhana pawh hi a be rawn leh viau tawh a. Hei tak hi Zachhana hian a zawhna hi a chhan nan a ti nge ni? Tuna zik denga te nen an hual tak an tlang hmuh hi a duh ber hmun a nih thu a lo sawi tawh a. He thu hi Zachhana hian a pu erawh hi chu a la hrilh lo thung a. Heng hi chu a tih turah ngai lovin an pasal tha te chuan a pu chu an be rawn mai turah a dah a. Chu a ngaihdan ang ngei chuan kha chen ata a mihring ngainat ber mai leh a nel ber pasal tha zik denga chuan a pu chu a ko ta ngei a. Heti a pu leh an pasal tha zik denga ten helai tlang chian tura an rawn kal lai hian Zachhana pawh helai tlang thir chian leh zual theihna lai thingzarah chuan a lo la thu vang a. Lal leh a khawnbawl thenkhat te chuan chu lai tlang a lan theihna lai ngei chu an rawn thleng a, helai lui te hnar leng kir sang vak lo kawva an rawn thlen ve lai hian Lalthangkapa hian kut a beng chhuak lo chauh ta mai a. Helai an ral thlang mai a, tlang sang tak mai. A len zawng lah to lurh khawp chu Lal chuan a duh zawng a nih thu a sawi chhuak nghal mai a. A nih ang bawkin a khawnbawl te pawh chuan kulai ngei khu kan hmun tur awm ang chu a ni ngei e Lalpa. Khu han en reng pawhin a tlangbul thut ram te lah khu a tha hle in a lang mai a. Chu mai bakah ral ven buk han tuk te pawh a awlsam dan tur chu tikhuan a lan tak mai awm khu maw tiin an kik hai mai a. Hetih lai hian an vai hian mihring hi nunau te nen za vel bawr an ni a. Heti a nih hi chuan kalkawngah pawh inchan lovin tunah hian an duhna hmun ngei hi an thleng thei dawnin a lang tawh a. Hengte hi Lalthangkapa lawm em em na pakhat a ni a. Lalthangkapa hian an pasal tha te lah tunah hian a fak em em tawh mai a. A nihna takah chuan tunah hian Thiau chhak atanga an rawn vah vaihna chin hi a rei ve tawh riau mai a. Hei vang hian tamah hian sapui i lo leh ral lakah te an tlu ta lo nen hei hi lal leh khawnbawl te tan chuan lawmna sang tak a ni reng a. Hetih lai hian khawpa hote pawhin an tlang duh ngei hi chian tumin an rawn thlir ve sap sap a. Heti anmahni khua tur ngeia lang an thlir takah hi chuan anni ho pawh hian helai hmun hi an duh thu te, ral ven lah a awlsam an rin thu te leh ram te lah chu a that an rin thu te an rawn sawi ve sap sap a. An sawi ang tak hian helai tlang dur ruih mai hnuai vela ram inkhawh zei zui te, ruam leh khawi lai pawh mai hi lova tana lak rem tur a ni riau hian a lang a. A ngaw te lah chu a chhah tha in lei te chu a han hmel em em hian a lang thei hial a. Heng lai ngaw te hi a hrin hian a hring dum nghulh mai a. Ralah te reng lah chuan tawllawt te, tukloh leh kawl hawk hram ri te chu a lang chiah chiah mai a. Chung nungcha hram te chu tuna an khawtlang thut atan leh an ram bil atana an zuk ral valh huam chhung atanga rawn ri chhuak ngei niin an hria a. Heti a nih takah hi chuan pa hote bulah hian lal hian khawlai ngei khu kan ram chian tur leh kan thut hmun tur chu a ni ngei awm e. In nupui fanau te pawh reilo teah khawlai hmunah khuan kan kaipui tawh anga khu hmunah ngei khuan kan tan kan zalenna khua tur a intan tur a ngai ang u khai. He kan hun thar lo thleng tur hi kan vai tan chuan lawmna a vawrh tawpna ni a ni tak meuh meuh dawn a. Chu mai bakah khu hmun khuan kan zavai tan hian buh balah leh fanauah te malsawm kim min thlen sak mawlh teh se tiin tawngkam mawi zetin a duhsakna thu leh an tan chuan chulai chu malsawmna hmun a nih a rin ngei thu te a rawn sawi chhuak ta a. He mi hnu hian lal leh a khawnbawl te hi an buk lamah chuan an let leh a. Hetia an han let leh lai hian khawmi te hnenah hian hmun tha tak chu an neih thu lal chuan a sawi ta a. Chulai an ral thlang lam hmun ngei chu an khua atana an hual lawk chu a nih tawh thu ngei te pawh an sawi tlang ta a. Hetih hun lai hi chhun vang lai a ni tawhna chungin helai hmunah perh zep tur hian pasal tha kal tur te chu an inthlang chhuak ta a. Heta kal thla tur te hi pasal tha zik denga te, Zachhana leh tlangval kawi khat te chu an ni a. Mi dang zawng te chuan pasal tha dang te nen nunau te leh an mi te chu lo veng tura tih an ni ta a. An ni zuk kal tur hi bawlpu chuan arpa hlui sen pawmin a zui ngei tur a ni tih te chu an rel dan a ni a. Hei hi Lusei pi pu te dan chi khat pawimawh zet mai. Tlang thar an kai dawn reng reng a an chin dan pawimawh ber leh hmaih ngai loh a ni tlat mai a. Tiang hian he mini chhun lai a kai tawh lai hian zik denga leh a kawi te hi an liam thuai a. Heti an liam lai hian lal chuan a khawnbawl upa min rinzual te hnenah chuan kan thu danga lai chuan ka tupa in ral a nawk laia hming tu hming emaw a inchhal teh fo mai hi tunah chuan mak tihna riau ka nei ta e. Hei erawh kan thuruk ni sela amah ngei pawh ka la beng hrilh dawn avangin hei hi tute mah hian la kam chhuah lo ula ka duh a ni. Pasal tha Zachhana tia a inchhal teh fo mai hi ka tan chuan thil pawimawh tak pawh a ni a. Hei ngei hi ka chian thuai pawh a ngaiin a lang ta a ni, a han ti zawi sup a. Hetih lai hian he thil lo hre thawi tawhtu a khawnbawl ngei te pawh hian buk tlauh tlauh pahin chu zawng i thu a ni e, Lalpa. I tupa atan heti chen hi a rawn awm nghet tawh a. Marawh chu hei hi a chianna i hriat hunah chuan amah hi duh kan thlan tir a ngai ta mai awm e. Tunah hian a khawsazia te lah chu a ngai reng a ni ta riau mai a. Heti a nih chuan a hliam avanga a rilru dam lo te khan tunah hian harsatna pawh a la thlen hial awm e tiin an ngaihdan te an rawn sawi ve sap sap a. Hetih lai hian pasal tha leh tlangval thenkhat te chuan an thil sawi hi an lo hre khiau tawh a. Sawi fo tawh angin pawi ho a nawk laia keimah mi huai Zachhana ti a Darchhunan aw zawi thawp sat mai a a hming a chhal ta thin kha an pasal tha zik denga ngei pawh hi a hretu a ni miau mai a. A ni mai bakah hian an tlangval te zingah mi pathum lai chuan he a hming inchalna thawm hi an hre miau mai a. Hei vang hian he thuruk ril tak hi an ni ho hian an lalpa hnenah hian an hrilh tawh a ni. Ni pawh sukchen velah a ding vah tawh a. Hetih lai hian pasaltha pahnih Zikdenga leh Zachhana te an kawi te chuan an tlang duh ngei mai chhip chu an kai ta. He tlang chhip meuh hi chu a lo zavin khaw lian tak khaw hnih thut theih hial tur a lo ni miau mai a. Chu bakah helai tlang chung zawl hi lusei khaw dang ang lo takin phai zawl ang mai hian a lo zawl rei dup mai a. He tlang chung zawlah hian thing lian tak te lah chu a lo awm lo riau mai a. Lalmual ni ngei tur atana an hual laiah chuan bung lian tak tak bung pathum lai hi a lo ding thiang rual mai a. A bakah te chuan thingtuai, tawi lih leih te, ramhrui leh phaipheng hnim te a lo awm nual a. A hnuai lah chu a lo thelh thain chuti taka rampui chang ni awma lang ta si lo chu hmun reng reng te chu a lo fai hun mai a. Chu mai bakah an vannei siam tur nge ni, an lal mual tur awm ngeia an hual tur bulah chuan tui hnar a put tlat mai a. He tui hnar hi a tha in tlak lam hawiin luite chu a luang ker ker a. Heti a nih takah hi chuan helai tui hnar hi an tlan ngei tur ni pawhin a lang ta riau mai a. Hei mai bakah an puithiam chuan helai chu khuanu malsawm hmun a ni ngei e ka ti. Chhuah lam leh tlak lamah lah chuan khamin a chawi ta ruih mai a. Heti a nih hi chuan chhimkhan leh hmar dai chiah hi ven ngai tur a ni ta e, naute u. Chu a chhapah hei han en reng reng pawhin ral rawn kai thei reng reng tur awm ang te chu kawn atang te hian an lang vek mai dawnin a lang tawh a. Heti a nih hi zawngin kan mi leh sa, kan tlangval te tan chuan ral ven pawh a awl ta awm e, tiin a kik hai mai a. Hetih lai hian lal in hmun tur te, Zawlbuk hmun tur te lah chu a rem em em mai a. A nihna takah chuan Phaizawl han ti ila Phaizawl ni chiah si lo. Tlang te veu ang reng mual pawng deuh euh hian Lalmual chu a hual deuh khap mai a. Chung lai te chu Zawlbuk han din tir mup mai nan a rem em em mai a. An puithiamin a sawi ang tak khan dai hmun te reng reng lah chu ral ven nan a rem em em hi a ni vek ber mai a. Chuti a nih takah chuan Pasaltha Zikdenga pawh chuan helai hmun ngei hi keini vakvai khuate tana kan chan tur chu a niin a lang ta e. Tunah hian kan Lalte hnenah ngei chuan he chanchin hi kan thlen leh thuai a ngai a. Marawh chu pi pute dan ngeiin helai hmun hi kan tan a thiang em tih chu kan fiah a ngai ta a ni naute u. Induhna hmun berah khan riahbuk han sual ta ula. Chu mi hnu lamah chuan kan zanriah hmeh han tur te zawngin kan vak chhuak leh ang chu tiin a ngaihdan a rawn sawi ta a. Hetia rawtna a neih takah hi chuan Zachhana ho chuan an buk tur chu an han sual sawk sawk a. Tunah hian sawi tawng khan khaw chhung tak atanga luite luang chhuak ngei, an tuikhur tlan tur ngei kamah hian buk tur chu an han sual ta a. He mi hnu hian ni a tlak hma hretin Zachana ho hian kawi chan ve te chuan an khawtlang thut hi an han hel hual pap pap a. Heti an vah kualna lamah hian an khaw thut tlang daiah pawh chhuah hlat ngai lo hian sakuh pahnih leh vahrit pathum lai chu an kap ta mai a. Hetia thal fang pawha awlsam te a sa an lak takah hi chuan an vai hian hlim takin an buk lamah an let leh thuai a. Heti an zanriah khah chhilh tur satui hnai zet mai an hawn takah hi chuan Pasaltha zik denga pawh a lawm em em mai a. Hetih lai hian an bawlpu pawh chuan a tih tur tiin a arpa hlui sen pawm chu mual lai awm takah chuan a thlung ran mai a. Heti a thlun pah hian hla chham mi chham pawl ang chi te, sakhaw serh leh sang atana a hla chham mi vawn te chu a chham bal bal bawk a. Hetih lai hian ni pawh chu a lo liam ruai chu a ni tawh a. Hetia khua a tlai lam hle tawh lai pawh hian anni ho chuan an sate lak te hi an buk tualah hian hemin an la ri laih laih mai a. Rei vak lovah chuan chung an sate lak te nen chuan zanriah an han khah chhilh hmui hmaih mai a. Hetia ram ar thau tha tak leh sakuh sa tui hnai zet mai he hmin thar sar mai nen zanriah an han khah chhilh takah hi chuan dulhmul khat phuarin an ei hi a ni ta ber mai a. Hetia puar el eva an han ei hnu hian an bawlpu chuan pui thu zetin an vaia hmaah chuan ding chungin thu a han sawi a. Heta a ngaihdan te a rawn sawi lai hian khawiah pawh hian tlang huai te leh rammi te chu awm theih ngai a ni a. Maruh chu hei kan khaw hmun tur hi chu a thiang e tiin ka hrilh lawk thei hialin ka inhre ta e. A ram khawi lai pawh hi ka theih anga zau chu ka han chuan a. Hengah te hian thing lu bul emaw, zawng lu ro emaw leh lei ruang tuam te pawh a awm ta hauh lo mai e. Hetianga thil thiang lo a awm lohna ram hi chu pipu te hun lai reng atanga ram tha a ni thin reng a. Hei, kham chung atanga khua ka han chuan reng lahin a boruak lah a tha e tih hi hrilh chawp ngai ka ni lo ta riavin ka hria a ni, naute u. He hmunah ngei hian kan nu naute chu kan kaipui anga. He hmun ngei hian mihringte tan hial chuan chi tha chhuah sela, thlai leh kan rante tan pawh he hmun ngei hi malsawm kan channa hmun ni ngei rawh se tiin malsawmna thu mawi tak chu a rawn cham chhuak ta a. He mi hnu hian an meichhem tualah hian thu chungin an titi leh sap sap a. Hetia tui taka an inkawm leh sap sap lai hian zante pawh chu a rawn rei lam ta nen mutmu an tuah ta a ni. Luseipa arpa hlui sen ngei mai khuang al al thawm chuan pasal tha rual te leh an bawlpu te chu a kai tho rang hle a. Heti an ni an rawn harh tak lai hian van pawh khawvar chuan a lo chhun eng raih tawh a. Heti an han thawh chhuah lai hian arpa hlui sen ngei lah hi mawi zet mai leh thluk raih raih chungin a lo la khuang zawm al al mai a. Hetah meuh hi zawng an bawlpu rawn thu chhuak hlawl chuan e khai le, kan hmun chu a thiang ta ngei e. Helai hmun hi khuanu chuan kan tan a lo zuat ngei chu a lo ni tih chu hei kan fiah ta a. Kan arpa hlui sen pawm ngei pawhin helai hmun hi hmun thiang a nih zia a puan takah chuan kan tan chuan thawk hawkna tham a ni ta e. Naute u, vawiinniah ngei hian he hmun hi mal ka sawm ni sela. Ka beng hrilh tawh cheu ang khan he hmun hian kan tan zalenna ni leh buhbal tha pawh rah chhuah ngei rawh se tiin puithuna thil nen engkim chu a rawn sawi ta a. Heti a nih takah hi chuan zik denga lawm pawh chu a kik ta hai mai a. An naute ho lah chu hmun hrang hrangah chuan tei kualin an nui sang vek mai a. Zasana pawh chuan chu an khaw hmun thar, an tana hmun thianghlim ngei chu lawm takin a fang kual theuh theuh mai a. Hetih lai hian tlangval te pawh chu kuk rai rai chungin an ni ho chuan sate te chu an um tlan leh dar dar thin a. Vanneih thlak deuh maiin helai tlang chung zawl an khaw hmun turah hian sate te hi a tam riau mai a. Hmun thenkhatah te phei chuan sakhi hniak hnu te an hmuh avangin an ni ho hian kan hmun thar tur chu sa pawn a chawm ngei e. Pasal tha te tan chuan helai hi thangchhuah theihna hmun a ni hialin a lang ta a. Heti a nih takah hi chuan sate heti taka a lo tam ta te hi malsawmna hmun a nih zia hriltu a ni e, tiin tlangval te chuan an ngaihdan te an sawi sar sar hlawm a. Hetih lai hian an pasal tha Zik Denga chuan Khaile naute u kan let leh a hun ta e. Tunah chuan nimin lama kan sarep ei sen loh te hi han ei leh ta sawk sawk ila. Kan pumpuar kan chhawl hal a reh hunah chuan kan hmun lamah let leh tak a ngai e, tiin a ngaihdan a rawn sawi ta a. A rawt ang tak hian tuk thuan an han ei leh sawk sawk a. Hetia puar el eva an han ei leh hnu hian khai leh e, kan khaw hmun ngei hi kan tan chuan kan malsawm rah a chhuahna hmun a ni e, tih leh an lalmual tur lam pana kal chu a rual ta a. Lalmual lai tak arpa hlui sen an hlunna hmunah ngei chuan perh a han zep ta va a. He mi hnu hian let leh turin an buk lam hi a rawn pan leh ta a. Reilotea an khaw thar tur chu chhim dai tangin an chhuahsan a. Hetia an khaw thar tur an chhuahsan lai hian ni pawh khawchhakah a rawn lang sen siar tawh a. Reilotea an khaw thar tlang bul thut hi an lut thla a. Heta tang hian an chhak lama an hmun ngei chu panin chak takin an liam chho ta a ni. Lalthangkapa chuan a mite rawn let leh ta chu lawm takin a lo dawng sawng a. Hetih lai hian Mualkil te pawh lal bulah hian kim takin an lo lawi tawh nen anni ho hian tawngkam mawi tak takin anni ho hi a lawmthu an lo hrilh hlawm a. Reilote ah chuan Pasaltha, Zikdenga leh Zachhana te chu lal leh khawnbawl te zingah chuan an rawn lawi lut a. Anni hi lal leh khawnbawl te chuan zawh duh an neih avangin hmun fal deuh laiah chuan an kalpui ta a. Heti an ni hovin ro an rel thinna hmun ngei lungpher zau zet mai chunga an thut khawm lai hian Lal chuan Zikdenga leh Zachhana te chu a han entawn zauh zauh va. Heti a thlir zauh zauh lai hian a vaibel chu pak talh talh pahin Khaile, naute u in hlawhtling che kang chu maw? Khu, kan tlang ngei nat ber tur khu in chian ngei turah kan ngai a. Kan bawlpu meuh pawhin a mit mei ngeiin khu hmun khu a thian thu min hrilh ta tlat e, a han ti zawi sap a. Hetih lai hian bawlpu ngei pawh chu an zingah chuan a rawn thleng thuai a. Bawlpu hian nui hai chungin an pasal tha te, an lal te leh an khawnbawl te hi a thlek kual zauh zauh va. Heti chung hian bawlpu hian chanchin hi chu an pasal tha zik deng a sawi tur atan hian a dah riu mai a. Hei vang hian lalin a zawhna ang ngei chuan zik denga chuan a aw then kharh pah chuan khulai hmun khu a thiang ngei e tih hian bul ka han tan teh ang, Lalpa. Khulai hmunah ngei khuan hei kan bawlpu ngei chuan arpa hlui sen pawh a khuan tir thei ta ngei a. Chu mai bakah khulaiah khuan kan thlahtu kan pi leh pu ten thiang lo an tih thil tha lo te reng chu a awm lo tih chu kan bawlpu hian a chian ta a ni. Hmun tin maiah khuan sate te lah an tla emaw tih tur a ni ta mai a. Nimin lamah te khan sate kan kham khawp zan chu kan la ta reng mai a ni. Hei kan naute lah chuan a boruak that zia te chu an hrilh fak a. Chu mai bakah Lalmual hrul chhim lamah khuan lungpui chhungkua inkamki deuh thluah kar atangin tui hna tha em em mai. A kum a tluan pawha ka ngai lo tih hriat tak hi a rawn luang chhuak ker ker mai e. Khu tui ngei khu kan tan chuan tui thiang a ni ang tih pawh ka ring a. A tui te reng han in mai pawhin a thap thiang kak mai e a han ti ta a. He thu zet chuan lal leh a khawnbawl te hi a ti lawm ta lua nge ni? An vai mai chuan an nui chhuak ta kar kar mai a. He an thawm hi khawmi te lah chuan rawn ai hnai ngam chiah si loh chuan thlek deuh zauh zauh pahin an lo ngaichang ve ran hlawm a. Hetih lai hian zik denga vek chuan kan ram chin valh tur hmun te lah khu kan tan chuan a thiang ngei e tih hi ka ngaihdan a ni ta riau mai a. Hmun tin maiah khuan sate lah chuan awmhmun an khuar emaw tih turin thawm an chhuah ta riauin ka hria a ni. Sava chi tinte lah chu kan khawtlang bul thut leh zopang chhovah zawng zawng khuan an hram chuah chuah mai a ni ta ber mai a. Nungcha bawk vak chi zu hreite nen lam chuan kan kal pahin kan chhir lo chauh mai a ni ber e ka ti. A ram leilung te reng lah a hang tha awm e tih tur a ni vek mai a. Chu a chhapah a rampui chang tha zet mai khu kan tan chuan buhbal thlawh chhuah theihna ai tur a ni riau mai e a han ti leh sap a. Hetia sa te ngei pawhin an hmun tur an bawh ta riau nia a hriat takah phei hi chuan lal hi a lawm em em mai a. Ani ang bawkin khawnbawl te pawh chuan chulai hmun ngei chu khuanun kan tan a ruat chu a ni ta ngei e. Tunah zawng nu nau te pawh chawlh hahdam tak tak duhin an dak an dak ta mai a. Chu hmunah ngei chuan hun rial lovin vawiin ni ngei hian i liam thla teh ang u tiin rawtna an rawn siam ta hial a. Hetih lai hian pasal tha leh tlangval te pawh chuan an khua tur zuk hmuh chu an inhrilh chiang ta bawk nen tlangval te lawm chu an kik khai vek mai a. An ni ho pawh hian nunau te hi an chanchin te hi hrilhin an lawm em em mai a. Hetia chanchin an han inhrilh zawh takah hi chuan lal ngei chuan khaw mipui te chu a rawn pan phei a. Hetah hian hmun rem deuh laiah chuan dingin khai le khua leh tui te u kan tan chuan malsawmna ni a rawn thleng ta e. Khulai hmun ngei, kan khaw hmun hlui tlang suih khua chawi tur ngei khua khu kan tan chuan kan inben belna hmun tur a nih zia a lo lang tawh a. Hmeichhia te tan hial lah chuan tui pawh hla taka chawi ngai lo turin khaw hmun chhungah khuan a awm a ni. Hmun hma te reng lah chu sate te chenin an bawm a. Chu mai bakah ram khawi lai pawh khu kan tan chuan lo hmun tha tha a chang ngei dawn tih chu kan pasal tha ten an rawn chian ta e. Tuk thuan puar takin ei ula, chu mi hnu lamah chuan khulai kan tlang kai tur khuan in inbuatsaih a ngai ta e tiin thu a rawn puang ta a. Heti a nih takah meuh hi chuan nunau te leh hmeichhia te tar lam tawh te lawm chu an mittui a tla thei hial a. An ni ho chuan hei chen tama an vak vai tawh hi a re theih thlak riau hian an lo hre riau tawh reng a. Hetiang hian tunah erawh chuan an tan chuan an hmun tur tha tak chu a awm ta ngei a. Hei nge hi an lalin a sawi ang ngei hian khuanu malsawmna ropui ber, an pian a hnu lama an pem thui ber tum a nihna karah thil danglam tak an tawn tum a ni hial awm e. Nau rual chawfa khun vel a ni tawh a, chutih lai chuan Lalthangkapa leh a mite chuan an khaw thar tur tlangchhuih khawtlang chhip zawl ngei chu an thleng ta. Helai an han thlen veleh hian nunau te chu khawilai hmunah pawh chuan an rak chiah chiah ta mai a. Khawpa hotel ah lal chuan ko khawmin khai le mahni in hmun tur theuh kha a sat tawh u le. Hei helai chin hi kan pasal tha ten Lalmual atana an ruat lawk chu a ni a. Hetih lai hian pawimawh hmasa ber atan kan tuitlan tur hi uluk takin thian fai tawh u le. Vawiin atang hi chuan tlang hna hi kan thawk reng phawt dawn a ni ta ber mai a. Kan hetih takah hi chuan kumin chhung hi chu kan khaw hmun tur vat bel hian kan buai a ngai awm e. Khawilai hmun pawh hi chian hle ula, mahni in hmun lo ram tur in chuan lai te khan thenawm pa te nen te khan in chuk tuah huan nen lam khan fel takin hmun te kha in thei sem ang che u tiin fel taka an mahni in hmun tur theuh sa tur chuan pa ho te chu a hrilh ta a. Reiloteah pa ho te hian inngaih tlang takin an mahni in hmun tur theuh te chu an han insem fel thuai a. Hetia pa leh pa inthenawm duh bik te ir inchuk tuah lo chauh khawp a hlim a, inhmun an inzah sem thawm hi a ngaihthlak a nuam hial reng a. Hetih lai hian thir deng hmun tur te chu lal leh a khawnbawl te hian an en fel mek a. Hetih pah hian lal inhmun tur leh khawnbawl upa min te inhmun tur te pawh chu sahfai a ni ta a. Reiloteah pa hote hian mahni inhmun tur theuh hi an tukfai chu a ni ta mai a. Hetia thingtuai te an kih fai a, an inhmun tur theuh an sah fai lai hian Zasana pawhin an inhmun tur ngei chu a lo thian ve mek a. Ani erawh hi chu Lal ina tap sa a nih avangin Zasana hi pa ho thenkhat te chuan an rawn pui nual a. Lal inhmun hi chu a len bik a ngaih avang te, a tual te pawh chu fai tak leh engkim fel thlapa tih nghal a ngaih avang te chuan khawpa ho te hian an pui a ni ber mai a. Tlangval te pawh chuan an lal khawn bawl te chu zah thiam takin engkim an tih sak vek a. He mi nia zan an han kai meuh hi chu hmun tinah chuan an meichhem chu a de ta thliah thliah a. Hetih lai hian chhung tin te hian anmahni riahna khawp tur chu bawk te an khawh hman vek a. Lal in tur pawh chu tlangval ho te chuan nuam deuh takin bawk te an khawh zawh tawh avangin lal pawh a nupui fanau te nen an buk chhungah chuan an awm far mai a. Hetih lai hian Lal hian Zasana hi eng emaw zawh duh a nei vangin a han ko sup a. Zasana rawn thleng ta hian an buk chhunga meichhem chu rawn ai pah chuan, Enge ni ta le, ka pu? tiin a rawn zawt ta sap a. Heti an pu tua an han thut dun ang ren rawn lai hian Lalfa te leh Lalnu te pawh hi inchhungah an kim vek a. Hetia chhungkua an kim lai leh khawnbawl te pawh an la rawn lawi hma ngei hian Lal hian Zasana hi biak a duh miau reng a. Lal chuan a tupa tak ang maia a en tawh Zasana chu fim zeta melhin a han en kiau mai a. Hetia tuibur hmuam ta chan ve dawn lai a han en lai hian a vaibel chu a pak ta sek sek a. Chutah thawk lak hak pah chuan a aw a han thian kharh a. Hetia a aw a then rual rual hian khai le Taite, i thin a rim leh inbeihna i tawh tak apianga hming i inchhal thin hi i hre ngai em le? tiin a han zawt ta a. Chu veleh Zachhana chuan chu hming ngei chu tun thleng hian ka hre zui ta reng a ni ka pu. Chu hming chu Zachhana tih a ni a. Chu ngei chu hming i hriat nen hian a inang ngei turah ka ngai e a han ti zawi ta sap a. Hetia eng emaw hming a thinrim apianga a inchhal tak ziah mai, fim taka a hriat reng tak hming a sawi takah hi chuan amah chu a kun ta raih mai a. Hetia an meichhem vam hiam tawh a bih reng lai hian a pu chuan kha hming ngei kha i inchhal thin a ni, Taite. Chuti a nih takah chuan kha hming ngei kha engtik atanga i put tak nge tih hi kan hriat a ngai ta a. He kan thil hriat tak hi a chhui hmuhna tur ngei pawh reiloteah kan hriat ka beisei a ni. Marawh chu ka hnenah hian englai pawhin tap ta la ka duh a, hei erawh chu i tan i duhthlanna ni teh se. Nangmahah hian mi huaisen nihna leh mihring ze mawi ber chu vawi tam ka hmu tawh a. Marawh chu he hming ngei i inchhal ta thin erawh hi chu enge a chhan kan hriatfiah thuai a ngai ta e, a han ti zawi leh sap a. Hetih lai hian a pu ngei pawh hi a hlim lutuk tawh lo tih chu a awm danah hian a hriat reng mai a. Ani ang bawk hian Lalfanu te leh an fapa Rawlthar te, Lalnu te ngei pawh chu eng emaw tak chuan a mawlh a ni awm e tih turin an lungngai hmel chu mei eng thlarah chuan a hmuh theih hial a. Hetih lai hian Zachhana erawh chuan, E khai, ka pu lungzur hauh suh khai. Eng pawh chu kan chungah lo thlengin eng pawh chu hre ta pawh ni ila, i tan hian rinawmna thu erawh ka tiam zui zel dawn a ni. Marawh chu kan khawvel her dan erawh chu kan chunga leng a ni tlat mai a. Hei hian eng nge a rawn hrinchhuah leh tak dawn chu kan la hre tura i ngai teh ang khai, tiin a thu chu a ti tawp ta rih a ni.